Ole clear tu te chibai web ole kan channel men lo subscribe saka men lo view saka men lo like saka men lo comment sak thian tu te chunga khan lom thu ama sign karan soya tin kan channel la subscribe lo te po ina men lo subscribe sak zel turin kan en bok chawa tin like le comment le share te kha in zoom lo tai la a thei chin china lo thi zel tai la a tro me he channel ko tlang hian naupang te talent nei tha tak tak te hai chu sak zel te le an zirna atana tangkai tak tak tur te boss ai zel kan tuma tin he channel ko tlang hian naupang ten khotlang siam thatna kan moral reform siam thatna tur lampang hoi zong film te po ron buat saya ron ti suak thin te po tum ania an zirna tibala chuang silova chutianga an thei ang to ka hemi channel ko tlanga rong am bol theina tur te hi ngai tu chome ka zel ania a hlo chen nge theina turin rong channel ma te po min lo hriat an dua kan han nen mal buk chuani chuan kan channel rem changa mangin tun huna hian career information an nei train han hredeu hleka career information kan ti hian om zebra chuan malam hun atana in hriat na ani ber maya malam hun ro man na tur atana in hriat na ni bera chu zir lai te po an mamo a nu le pa te po in an mamo boka lekha te kan han in zirtira school te kan han in kaltira sum le pai tam tak sengin school te po kan han in kaltir thina chunga te chuanin kan in sen so na te hi ang wange ti te hi kan chhut fo a tha eng kan in sen so na te tin thei to kan chuat thin na zong zong te kha tum mu mal nei le ruam man mu mal nei sa chung ni lova kan ti chuan tam tak kan in sen to nuwa kan thiam na te kan zir na te kan in sen so thin kan hun le sum le pai kan sen thin zong zong te kha alo thlonin aral du ke moti mai tur ani thena chu wangin malam huna tum mu mal tak nei chunga mi ina le kha jeng chuan chulam chu apan trau thina chu lova hun a sen na te sum a sen thin na zong zong te kha apum pel te thei thina ni chu wangin he career information hi poimo em ania nu le pa te po in kan ngai poimo a hetiang lama hian ben kan chhil zau deuh po hi thil thu tak ani chuan tun huna hian chu career information chung chang chu ron soi kan tuma chuan he kan ron soi na tur atana kan man ro man ber chu educational and vocational guidance and counseling cell SCERT Mizoram tena career information booklet an siam chu kanon base ber tur kanin ngana ber tur kha ni ani dona ani chuan e booklet hi booklet pan te le booklet hau tak lo tak ani na chung hian a chunga thil om te ro hi chu toy fel tak lu tak soi thui tak nei si ania a tangkai in a nge mi tran pui thei tak thil tur kha ania kong min ko mu tur tam tak aron chop chuaka chung thil tam tak te chu chiar lo le a khami lampang po hreu lo kha kan tam don em in kan hria chu wangin kan hriat lovatan mui om deuh hleka wangin he an video kal tlang hian kan ron ni tar lang don ani chuan hei table of contents aron langa abu chunga thu om te aron langa ta hian section 1 a chuan englam nge izrang ti kan clear ho dona section 2 a chuan zirna kong hrang thlan thei te ti ani le anga chung ho a chuan arts and humanities ite
arts tin kan hretlang lon mai ome science ti te commerce ti te vocational education kan tiang chi ho te kha aron da langa chuan section 3 a hian professional course kan ti ho aron da le boka section 4 a civil service aron da le a chuan section 5 a top na bera chuan zirna in hrang in subject an offer te tiania chuan sub number 2 a college thazol za te tikhania kan la hriat ngai lo thil hriat tur tam khop maya kan fa ten emo keimani pon se chu zir ve ila chu ka ti chak hle mai tia kan lo ngai tu thin ma se khoi muna nge zir tur ni a tin eng atang nge zir tur tin high school a eng subject a nge ka in sorbing ngai mak eng za nge ka mu ngai ti te tin chuni don ta ila eng subject nge ka lak ngai ti te kha hremi lo khanin lekha kha a tong pong zir ve ngor theya aka om ze nei lutuk lo khan hun le tha kha tam taka sen ram thei ani chuwangin hun hlu zawk a kan man theina turin heng te hi kan hriat poimo em a chumi hriat na sak chu kan ti mak mo ni chuan section 1 hi tur huna tam bek chuan han thlur bing ta ila section 1 a chuan englam nge izrang tiranom ta ne englam nge izrang lazir chuak lo tan tur huna pre primary atang ani angcho pre primary atangin kan fa te mi zia te an thei ina te an tui zong le nuam an ti zong te he kan thlirin kan thli thlai reng tur ani tumi atang chuan information kan pe anga career information kha kan pe zelanga chu information kan pe atang chuan enge thil tam tak kha nuam ti tak khan an zir thei don ani nuam ti taka min lekha azir meu chuan chuta chuanin lekha zir kha atam phurit le engemaw thil hu phur om taka changlo khan atan thil nuam tak si tha tak bok si hlok bok si khanin lekha kha azir pha thei pawh zawk don ani chutianga a tui zawng kan hmu fuwa a nuam ti zawng lama a kal fu chuan hriat tum khan azir tawh zawk dona ama zawk khan nor ngai lovin ama zawk khan ama tranpui thei tu ho kha a nor tawh zawk dona chu apoimu em na ania chuwangin career planning hi kan nei nge tur ani kan hriat reng tur chu pre primary te primary te middle section kan ti ho te ang hi chuan an hmalam muna tan an manin ngai tuana thui tak an la in siam thiam lo ti kan hriat fo tha tumi ani wang chuan nu le pa ten hemi konga hian kan hril vara kan kai hruai an ngai tak meu ani chutiang tur chuan heng hi a poimo em a tin poimo ka ti em bok chu a bik takin thingtlang khosa te tan chuan study tour kan tiang excursion hi a poimo em mai ni study tour excursion kan tiang chi hi nei tamin khuwa te hoi zau sala rual on ro sano panghian chutian ni lo chuan mi in rual ona ne na lekha azira ni lo chuan enge amma khan pus tu nor tu kan tiang chi te fui phur tu le ama nuk kal tu kan tiang chi kha a lo chuan anem ngai na ril ro hi a piang mo em ani a bik takin no panga chuan entirnan doctor omna muna vakal pui chuan doctor kha vangai san riu na kha nei pha thai tlat tin sport na muna I hruai chuan sportman te kha angai san pha ang chutiang zel chu ne tin ta sum dong kha angai san na tur chuan sum don na muna hruai ngai no pang kha chutiang chu ne no pang te kha tianga an tui zong te nuam an ti zong te khang te kha va zong chuk tur khan dai zau pui ve ngai
thil khat tlo tampui khan ngai em mai chutiani lawa he ta ina tom chuta an textbook kha nor loina manga zirtir le tluk tlut ringot kha chuan amma ni khan lekha zirnin om tina kha apiang chuak vat thina chu chuanin no pangte khan tuilo na ni alo hring chuak thina an mani pulangai dan an ron nei he china school ban an ron chak et mai thina ni zalen an ron chak et thin chu wangin chumi pum pel thaina ton chuan kan dai zau puyang chuan enge a thalo zong ni si lovin thil thra kha kan va o tirang rual va o tir kha a tul em ni chak tir kha vanei tum tur entinan football ngai san tir kan tum chuan thei to pin nu le pa ten thei top choila chuan Kolkata te zukalin ai enge India ram chung huap in khel kan tiang chi kha zuen pui tai la ang an mu le an hriat te khan an mindset kha asiam don chutiani lova heta kan Mizoram chunga thil thleng vel ringo takanin sorbinga phone atanga kan value system kha kan siam chu azel chuan khan nge ram ro puya min hruai thleng thin lo ei zai te kan tiang chi te heng te hi chu talented person ho ta na ni azira in zir thiam thei chuan in a meu mai amaro chu pian pui thiam na bik nei an om henga hi chuan chuan mi zong in kan ni thei thil ani lo pathian in talena pek te an nia an ngai san om lut amaro chu kha mi zong kan ni thei ani lo ti kan hriat chin theuani chuan kha wangai san tirin vani tir khatum tralala kha an pian pui si lo kha chuan chumia chuanin enge an kuang lo kha kan nor pui ve thei chuangin khatiang thlen lo na turin lekha zir kan ti te hetiang tuizong kong hrang an nei te kan hriat na tur kha chuanin kan vatlo chu pui nema thil tam tak kha kan va zir chian puya kan va mu pui kha kan ti mak mo ne chuan career planning hi zirlai te chaw ni lovin mihring te tan poimo tak ania chuan ze nei tak ma ani ti tur le zir tur thlan fu chuan kan ni na tur le na tho tura po nuam tak le ze nei taka min om tir thei tu ani tiani poimo khop mai nuam tak le ze nei taka min om tir thei tu aril khop mai nuam taka kan om ringot lam pia lama khan nuam taka om pia lama khan ze nei taka min om tir thei tu ani ze nei lo hi chu mihringa in tlau takan nei tuna ze nei lo kan ti chu tangkai lo ti tenen po a thlon zom thayang chu tian word kan lo ziak ta a internan a h t l p q ti te khan ziak tlar top taila a khan ze nei lo hrim a tangkai lo communication a in biak po na eng ma kha khan min pun lo ma se a l o alo k a l kal kan ti chuan alo kal ti kha ni ta zia nei ta chu chuanin so ta mi kha alo kal ti min ko mo ni so min tran pui kan chhevela thil thleng hre tu khan min tran pui tlat ani chu apoi mo na ni ta mihring po ze nei lo nun kan ti nung ve no kan ti kha chuan tangkai na nei ma se ze nei taka min om tir tu ni kha chuan mi te hne na enge zang khai na te zalen na te tin lo zo ka thil ti dan kong te kha minwa nei tir thin ta chu mi ze nei mihring te chu an tangkai em thin ani chu wangin chumi ta jun career planning kha poimo athiani chu chuan career planning hi amalama in ruwa manna nei hian nasa takin kong ro su thaya zirlai te tan hian a poimo ne zual abekin high school kan tran tir atanga
kan zir tur le kalna tur kan ruam man he poimo le ane kum som pani kan ni vela tanga tum mu mal tak kan nei chuan pol som kan zo nuwa kan zir le tur thlanna min pui theya pol som khata chuna tlang puin stream lian tak hlom thum thlan tur oma chung te chu art stream science stream le commerce stream te ani heng stream kan thlan hian kan kal zel na tur kong asial don ani tiane antinan enge doctor ni tum ina eta arts ron lak dai kha chuan akung kha kual lo to kane tu wangin doctor ni tum chun science kala ngal mai tur ania ami science atang khan de khan direct khan akal mai thayani tu wangin khang than ka apoimo em tin sumdon tum si ina science lama he te va kual chiam mai kha khang te khan omzia anei lutuk lawa hun khoral na ni baga sum khoral na nia chu wangin sumdon lama kan tuya sumdon na lama kan fa te kaltir kan tum chuan commerce khalak mai to tumi in hriat chian nei lo chuan chian te nan ti wang han la ve le ringot thina ma se chu chuan na to pa beidon na mai thlen thina chu wangin zirlai te khan tui to lo na asiam thin chu apoi em thin ani ati sort lo zirna ti sort lo thin chuan engtin nge career planet chu kan nei yang ti kha aronom le ta ne chu a step function in ron thren ta kan buklet hian step 1 ah chuan mani in hriat chian na ani know yourself hi chu tlema ril ru seng thiam to te ta na ne chu kan let lingang hemi athuang no ngolo hian kan tiang nu le pa tenan man the know your child or know your children ifa rejeng ro emo ifa mani fa te hriat chian na in kan let lingang ama sabera poimo chu tile thahriat na nei to tan chu mani in hriat chian na in chia le thahriat na la nei lo tan chuan mani fa te hriat chian chuan eng ang me zia nge an nei enge an khosak phung enge an chakna enge an thiam zong enge an tui zong ti tele adang dang te kha kan hriat chian na sak ka poimo ne chuan kan fa te mi zemil zong zirzel hin career kha than sak kha apoimo ta ne chuan mi then kha chuan thian te tia wangin emo sum nei awang motin emo nu le pa ten zero anti awangin emo le thil dang dang awang khan train kata pe chung kut na tho lo wang ringot te pawh niang an zir tur an thlang ve mai thina an tuina lo ni silo wangin an hlawh cham fo thin tiani poimo khup mai chu an tuina lo ni le silo wa an hlawh cham le thin chu chuan apoi em sum le pai sen na te kha a lo thlonin a luan ral tir vek tin an bai hat thlura hriat sak nan nei lo chu wangin mark exam do na fail lo wang te mark mu that ve du wang ringot te khan an bai hat ta thlura eng ma hrilu duk lo khanin zo ve le maya pol som de zum pass ve le mai buka eng ma hrilu duk lo khan kha om zi om thui lo chu wangin tui tak le nuam ti tak le khazer ni se hria bel cha taka le kha mi na azeng chuan chuan athil zira kha hrengen turte hrethiam turte khan atun pui jok thina chu enge hriat chak na thin lung nei chunga mi na le kha azir chuan a hlo thlin na tur kong thui tak a thlen pha thin ani chuan patni na chuan tum nei kan ti kha tum nei hi poi mo khop mai tuna konga kan kal ve ringota tum nei mi lovin konga kalila khoya ke hi khong za kal don ti hui la kong lak lo a chu mol men ti wat an ni chuan ma se chu education a gan ni na ni tlak lo yani mi in lekha thui ta karon zir ve to a ba hial te po kan thleng chho ve ta a chu da chun ma ani na kan tum le ma ani ina kan nei tu kan ni tu kha kan la chiang lo he hu lom
mini wang chuan in by has system in kan kal ngora ta BA degree course thleng point kha mi tum mu mal nei lo kan han kal so train ma se chu chuan nom zia nei train lo chu wangin tum kan nei tur ani kan goal kan set tur ani chu poimo in khelna po ni se mi in goal set lo sela goal om lo hian in khel ta se a ho ngota goal om lo vin ve in lelam ka han in khel mol chor ringot se a to pa phe chona kan ning ngotanga en tu te pon a khel tu tam pon ni nom ngotang pet goal na turom chung silo khatianga khanen in khel ve mop ringot se a ho lu tu chu wangin tum goal ha a om chia khain football po mu nom tren goal om lo se football ho don tu chu tiang chia chuan education zirna kan tia te kan career kan malam hun ruwa manna kan nei na zong ate hian goal kan siami poimo mane goal kan siamanga chu kan goal a chuan lu kan tum don ani chu a poimo kan goal chu doctor po lo ni the tin kan goal chu heta pastor po lo ni the kan goal chu heta sum don na po lo ni the tin kan goal chu footballer ni po lo ni the a enga po ni se goal hi kan nei hrim tur chu mi kan goal kan thlen theina tur chuan a pan na tur konga kha an hriat angai ta ani chuan step 3 a chuan zir tur ni tur hriat ani option lo am ta ni thlan tur chuan tumu mal tak kan nei ani point tun din huna eng ang din hun chia nge ani ti le a om dan hriat a tha zir chian nei tur tuna enge khotsa game kan ti sepak tak ro te kha nuam kan lo ti ta te manga hetia an khel thinang ha ta tiang te khan nuam kan ti ma se kan rama hian kha tangkai bere kan rama hian kha exam na tla gania ti kha kan hriat apoi mo kan zir chen masak po khathil thata kane chuan zir lai ta tan hian zir tur le du thlan tur tam taka oma chung thlan tur tam tak te chu kan nei vek thei lo yani chiang kop mai du thlan tur om te chu chiang zo kha zira a zir dan kal phung te a rei zong te eng ang chen nge zir ngai ti te eng ang nge om ti te le kan mi zian na emil le mil lo thenga kan zira tha ei kan rama education siat na bol pu ni tuna teachers kan hria zirtir tu te po kan hria teaching line sum a oma na atam buk ta chumi ni wang chuan teaching line kan mi zian na in mil lo pui po kan tuina ni lo pui po kan pan ta supa teacher ni kan tum ta sup thin chuan teacher kan han ni ta chenga a field ta kan tuile silova teaching a kan tuile box silova chu chuanin ta zirlai te kan an tur chhong le the chu poi chu wangin kan ni tur hi kan mi zian na em ti te kan thok pe angem ti te kan ni tak huna kan pe angem ti zong zok pe kha ngai tu fil a tha khop mai chu wangin zir tur thlan tur tam tak te kan zir chian a thong la ne chuan step 4 a chuan malak na take action tikhan ruwa manna te kan siama goal te kan siama kan ni tum kha kan va zir chianga kan va khe chiang ta chuta tak chun atia kan va ti chu kan va che chu alo ngai ta kan tur chu sang te uluk taka kan ngai tu anuwa ma animil zong nia kan hriat zir tur ti tur chu thlan fal chau tu ani kan du thlan chhuah chu malak dan tur ruwa manna fel fai tak nei chungin kan ma chon mai tur ani atiani ta hian ni en tirna aron siama mi tam tak chuna a chunga kan soi te anga tilovin ruwa manna nei mu mal lovin zir tur te kan bo topa ma ani tui zong le chem kalna lam ngai tu lovin a omrem changa piang kan zira nima sela
thiam na le tui na tak a om lo chuan buai na le lo cham na thlen fu thin si ani chu wangin thiam na ril zawk le lo thlin tur chuan no pan lai atanga tum muma tak nei le chumi atana in buat sai na tha nei ngai ani zirna kong thlan fu lo pal chuan lo cham takher lo po ni se tui tak le nuam ti taka tho a hara ni tur ang ani lo pha thei ani china kan se ang che teaching line na mi tam tak tui si lo kan lu treu chu chuanin he ta sayang kan ni tur ang ani lo pha thir thin ani teaching ka Mizoram education ka ani tur ang ani lo pha thin sum le pa ya wang rimutin le eizon na tura wang rimutin kan tui lo pui ya khanin kan lut ta thina chu chuanin education ka ani tur ang khan akal te ta thin lo ani chu wangin thang zong zong kan fa te an tui na te an ni na tur te an nuam ti zong te an mi jamil zong te hret chunga lekha kan zer tir lo na hian ni vo in tlengin effect lian pui pui kha ala nei ta tlatani chu wangin heng zong zong a hianin ruwa man na tha nei chunga lekha kan fa te kan zer tir chuan chu chuanin an nun kong thleng in a khai hrui dawn ani Mizoram a lekha education kan uar em mi in degree course thlengin education hi akal tir nge hi nu le patipon kan tunga ni tlang pui thrin ma se chu setanan bukhuan na namangani kan tui zong ni silo mo mi ten an ti wang te tin a rual pol nan te tun lai khovela chuti khati ani to zia chumi talin ni lo chuan ti awang remo ten lekha kanin je te chen aka athalo chu ni chuang ho lo amai ro chu tiang mi lekha zir chuan he ta school ate college ate aron kal ta thina chutia school ate college ate aron kal tak che chuan tuile nuam ti takin lekha zir si lova chu wangin nuam dang kha azong ta thin chu nuam dang azon na chon rui lova te mi pat me chena te tlan pa na sa em em ani chu Mizoram nun drop na le Mizoram nun bol ho na chan tam takhi ani tlat mai ani chu wangin tui tak chuan khang lam khan ngai tu man lo fiat belan chak an zir lai an ril run pengur ngur fiat belan chak putuk chu thiam chu ani tlat awangin heng tui zong le nuam ti zong te kan gol kan set fu na te hian he ta kan mihring kan ril ru a sual ron lut tur thleng kan alo veng daya eta om ol hi setana thlawk mani kan lo ti thinang kan education a kan luta kan tuina ni silo a khan kan luta a chuta chuanin kan zir pei lo kan om ol mai homo nei lo phei chuan kan zir pei lo kan om ol mai chu wang chuan chu kan om ol na tak chu setana thlawk ma alo mangta a min lata hiu thin rui lo ate kan lu pha hiu thin mi pat me chin na te kan lu pha hiu thin chung zong chu a re theina to chu ma ni tui zong a lu fu ngai me chu wangin no pang te he ta pre primary an kala tangin kan zir chiang to ane fiat chian kan tum tur ane an kong tur hi kan ruwa man lok ruak tur ane ruwa man na tel lo hian mizo te hi kan chena salo to ka chu chuanin chung le pai alo thlonin a luan ral tir nema hun le ni kan tha te alo thlonin a luan ral nem tir em ani chu wangin heng kan pum pel thaina to hian ruwa man na kan nei tur ani a kan fa te ma huna tan ruwa man na kan nei anga plan 1 plan A plan B plan C plan D plan E ti da plan tam tak kha a thei pe jon zet thleng point kan siam mai tur ani a kan plan zong zong a khanen kan fa te kha lu fu tir kha tum tur ani a ruwa man na nei sa kan fa te lekha kan zer tir na chuan tangkai zokin ra a chu em ang te kha arin thaya chu tiang kan ti chuan no pangtan lekha zer kha phurrit ni to lovin thil nuam
alo ni thei to zo kanga ta an len to langa puitling to langa le khazir nuaman ti to langa an fing to langa an thluga hriam to lang chu chuan hlawthlin na thlen dawn ani chuti angani theina tur chuan career guidance kan ne ngaya career information ni kan nei thatha ngai em ani ka section 1 kha tun huna tan chuan kan soi thei chin ni mai ta sela chuan anexa ale pek zela tikhan a section in dot kanin rem chang ok chuan kan lati chho zel tura po ngaila a thaw me